Thlirtute, Isua Krista hmingin chibei tha ber ka han buk a che u. Vawiin chu ril zawka mihring thlarau zirchianna tih kha patu kan zir tawh a, chutah chuan a bik takin ringlote chhia leh tha hriatna kha kan subject a ni a. Khalai khan ka hmanhmawh lutuk a, thil pawimawh tak tak mai ih ka let nasa thin lutuk deuh bawk nen chuvang chuan niin ka hria a. Zir tur tam tak mai ka nei. Engpawh ni se kan hrethiam ho anga kan thahnem ngaih lutukna hian ka han let leh vak thin a, chian loh kan hlauh thin vang a nia zawhna te a lo awm thin nen. Engpawh ni se helam chanchin hi ka bei nasa tawh mai a, video tam tak ka siam tawh a, thinlung te, mihring zirchianna tih te, video 30 chu tlemna berah mihring lampangah hi chuan ih thlarau te, soul te maw mihring zirchianna te ka siam tawhin ka ring a. Chu chu vawinia helaia zirtirna chiang lo chuan khami video ka siam kha mihring zirchianna tih te, spirit, thlarau, soul, taksa tih te, thinlung tih ang chi te kha video 30 ai tlem lo ka siam tawh ang. Engpawh ni se vawinia kan zirlai hi chumi chu hresa a ngaiin leh zir tawh a ngaiin tichuan patuna a ril zawka mihring thlarau tia patua ring lo te chhia leh tha hriatna tih patu kha hre tawh a ngaiin chumi a zawm maw ring lo te chhia leh tha hriatna tih patu ka sawi hmaih tam tak kha rawn sawi tur ka ni vawinia hian a chhan chu a pawimawh lutuk a. Chulaiah chuan vawiina ka focus ber tur chu ringlote chhia leh tha hriatna a Pathian Thlarau Thianghlimina hna a thawh dan, chhandam an nih ngeina tura Thlarau Thianghlim hnathawh chi nih kha ka focus ber tur a ni vawiina hian. Mar chu sawi tawh ang khan thil hi han fuh chawt hian mi tam takin idea hemi chauh thlir chuan kan hre lo thei a. Chuvangin pattu kha ngei ngeiin ih thlir ila chiang zawkin famkim zawkin chumi ina a tel lo kha vawiin hian ka rawn sawi bel a ni tih kha thil tum a ni. Chutah chuan ih pattu ah te patwa te khan zawhna ih comment ah khan ka hmu a, a chhan chu hrethiam tura ih zirtirna ka lo pek teuh tawh avang khan a ni a. Chuvangin chung mite chhanna pah ni fawm siin engtinge mihring hi siam ni reng reng tih te kha lo hre lo te kan awm thei ta a. Pathianin Zenisi bung, Zenisi bung hnih chang sarih, Zenisi bung hnih chang sarih, tin Lalpa Pathianin muala veivutin mihring chu a duang a, keimah leh nin aw, mual, mual kan tih chu ground kha ni mai. Sapin earth an tia, ground te an tia, tikhan chi hrang hrang a awm a, engpawh ni se ground tih kha kei chuanin mual ka ti vek a, lei nen khan a dang chuang lo, mahse sapin earth chu earth a tia, ground chu ground a tia, chuvang chuan a sawi danglam chuan ka ziak danglam ve mai maw, chu chu ni ta. Engpawh ni se kan hrethiam vek tur a ka dah. Chuvangin mihring chu a duang a, a form maw? A siam kan ti kha a duang a ni. A duang a, a form a, a hnar chhungah chuan nunna thaw chu a thaw lut a. Tin, mihring chu saw nung a lo ni ta. Hei hi Old King James 16 letling dan dik tak chu a ni. Kha a Mizo tawng chu dik lo thei, mahse a saw la hi nia dan dik tak chu kan tih chu. Chu chu a ni, a Pathianin lei veivut khan mihring a duang a, a hnarah khan, A hnarah khan, a hnar chhungah khan nunna thaw kan tih hi kawng leh lamah chuan mihring thlarau tihna a ni. A chhan chu i Neshama, Neshama tih a ni a nunna thaw hi Greek tawngin. Tichuan thufingte bung 20 chang 27 i va en chuan mihring thlarau tih kha i va hmu ang a, kha mihring thlarau pawh kha Neshama tho a ni. Chuvangin Neshama kan tih hi nunna thaw tihna lehlin chang a awm a, mihring thlarau tiin lehlin chang a awm a. Hetah hian nunna thaw a tih hi mihring thlarau tihna a ni. Tichuan, mihring thlarau chu a thaw lut a kan tih hi Hebraiah chuan va yep phah a nia. Vawi hnih a chhem, vawi khat a chhem hi mihring thlarau mit nunna thaw kha a nia. Phah a tih a vawi hnih chhemna tak hi Pathian thlarau thianghlim a ni ta a. Chumi mihring taksa a duan leh Pathian thlarau thianghlim leh mihring thlarau in combine pek kawp khan Mihring sawl nung kha a siam ta a ni. Chuvang tak chuan chu tak chu Joba bung 33 chang liah te chuan kha kan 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 let leh ta chiam a nih chu. Thalem ngaihna eng pawh ni se. Chutah chuan Joba bung 33 chang liah chuan sap chauh hi ka chhiar dawn, Pathian thlarau chuan mi siama a ni ta a, hei mihringah chuan Mizo Bible ah chuan thlarau hi a te hman tlat avangin mihring thlarau kha ang a ni lo. Spirit of God, Pathian thlarau a tih chuan Pathian thlarau thianghlim chuan tihna a ni hei hi. Khang a Bible zir mi zawng zawng chuan an hre vek dawn sawi ngai lovin. Spirit lian nih chuan Thlarau Thianghlim, Spirit te nih chuan Pathian Thlarau Thianghlim ni lo, mihring thlarau nge dang thlarau nge tih kha a context a zir an kal ang a. Engpawh ni se, Pathian Thlarau Thianghlim chuan mihring mi siam a, min siam a, ka hnar chhungah chuan eng Engkim ti theia thaw chu min pe ni a ti ta. Engkim ti theia thaw chu min pe ni. Engkim ti theia thaw chu tumaw? Thlarau Thianghlim nunna thaw chu engmaw? Mihring thlarau ka tia ka sawi ta a. Chuvangin Pathian Thlarau Thianghlim a pek zia kha Joba bung 33 chang li hian a prove a. Joba bung 27 chang thum chuan Keimah ah hian ka thaw a la kim a, ka hnarah Pathian thaw a la cham a ti ta a. Chumi awmzia chu spirit, human spirit kan tih chu nunna min petu kha a ni. Tuna ka thaw hi mihring thlarau kha a ni. I nung a nih chuan i thlarau kha i chhungah a la awm vang a ni. Chuvang tak chuan Bible chuan engtin a tih kha, Sapa chuan all the while my breath is in me. Ka thawkna ka keimah la awm chhung zawng chu The spirit of God is in my nostril, ka hnar chhungah hian Pathian thlarau a tih hi S khi a te ni daih, Pathian hnen atanga kan dawn mihring thlarau kha keimah a la awm tih a ni. Chuvangin khang kha detail in ka sawi chuan hun ka paih leh teuh dawn a. Engpawh ni se Adama siam khan Pathian thlarau thianghlim leh mihring thlarau kha a pe kawp a, mihring taksa ah khan a hnarah chuan mihring nunna thaw leh Pathian thlarau thianghlim a pe ta a, chu veleh mihring thlarau leh mihring taksa inkawp chuan Saul nung kha a lo hring ta a ni. Chuvangin Adama case ah chuan Pathian thlarau thiang leh mihring thlarau kha nia Saul a nei a taksa kha a ni. Chuvangin vawiin kan zir subject tur chu he mihring thlarau ah hian pathum a awm a, consign chhiat leh tha hriatna, communion Pathian chibai bukna, Hriatna kan tih, intuition, Pathian dan kan tih kha, khami pathum kha awm tih kha kan zir kha a ni. Awle, chutah chuan vawiin nang leh kei chu Zentel kan ni ta a, Adama te pawh Hebrai an ni lo, Juda mi an ni lo, Zentel an ni. Noah te pawh Zentel an ni. Hebrai kan tih chu Abraham atang chauh rawn tan ni ta a. Khang mite ho hnenah pawh khan Pathianin an ti nge tih Zentel te chuan anni chuan dan chu an nei ve lo a. Dana huap thil te chu leilung dan kal hmang hmang a an tih hun lai khan chung chu dan nei lo mah sela anmahni leh anmahni lamah dan an lo nei chawp thin a ni. Anmahniah khan Pathianin dan, hei hi tual kha su, ui rel su, chawlhni ser rawh, Sabbath ser rawh tih nei lo mah se anmahni leh mahniah khan dan awm engvang maw? An thinlungah Pathianin dan a ziak engtin nge sawi? Chu chuan an thinlungah te ziah dan hnathawh chu a hmu a. Sorry. Pathianin Juda ho ang khan dan lungphek a ziak dan te, dan chi hrang hrang te kha a pe ve lo. Nang leh kei pawh vawi thleng min pe lo. Adama te, Noah te pawh kha a pe lo. Bible in chiang takin a sawi. Mahse, khawi ang nge pek kha? An thinlungah te dan a ziak a. Chu an thinlunga te dan ziah chu an chhiat leh tha hriatna pawhin thuhretu atangin leh a puh a puh laiin emaw chu lovah pakhat leh pakhat thiam inchantir laiin a ngaihtuahna te chu a lai hawl a hmuh a ni. A ngaihtuahna ti kha nge kha rilru awmzia chu Pathianin dan min pe ta a, Jentail te i thinlungah khan a ziak ta a, Pathian ngeiin chu chu kan chu chu Nachina kan sawi kha kan hriam hriatna kan tih kha hriatna thinlungah khan dan a awm ta a, dan kan tih chu Mosia ah chuan emi dan kan tih kha a ni, i thlarauah khan hriatna kan tih intuition ah khan a ziak ta a, i consign chhungah i consign chhungah Pathianin dan a ziak chu chu hriatna intuition kan tih kha a ni. Chu chuan a changin thiam loh min chantir a, a changin thiam min chantir a, kan chhiat leh tha hriatna khan kha dan hmang khan dan a awm a, intuition kan tih kha. Chumi hmang chuan chhiah kan chhiat leh tha hriatna kan consign khan thiam loh min chantir a, thiam min chantir a. Chulai zawnah tak chuan i ngaihtuahna te chu a lai hawl a hmuh thin. Chuvang te chuan i chhiat leh tha hriatna khan dan i zawm chuan i chhiat leh tha hriatna khan Aw dan i zawm, sual i tih chuan sual i ti. Chutah tak chuan i ngaihtuahna te kha he dan bang hian i chhiat leh tha hriatna khan i ngaihtuahna i rilru kha a lai hawl a kawh hmuh thin a ni. A chhan chu dan kha i hria, dik tak kha i hria. I chhiat leh tha hriatna khan hetia tih chu a sual, hetia tih chu a dik lo tih kha a hriattir avangin i rilruah khan hemi hi ti rawh aw tih kha Tih loh tur leh tih tur khalai kha a lai hawl kha a hmuh thin. Tihna a ni. Engpawh ni se, he hian a ziah chu ring lo mite zawng zawng pawh ni se, vawiin Zentel te zawng zawng kan thinlungah hian Pathianin dan a ziak vek a ni. Chumi dan hmang chuan kan chhiat leh tha hriatna hian min control a, min control a, kan thin, kan ngaihtuahna kan thinlunga kha a chhia pawh. maw a chhia leh a tha lai zingah khan kal tur lai hawl min dem chang kan chhiat leh tha hriatna khan maw min dem chang a awm, min hek chang a awm, chumi zawnah pawh a lai hawl a kal dan min zirtir a kawh hmuh ta a ni, kan ngaihtuahna kan rilru kha engpawh ni se khatah khan kan chiang tur dang chu chu a lo ni ta a, chutah chuan vawiina kan sawi kha mihring chu tuna kan zir hi mihring chu thlarau thianghlim hnathawh chin hi a ni ta a, ring lo mite Kha vawiinah chuan kan focus ta a ni, ring lo mite kan focus maw? Tuna kan subject hi ring lo mite a ni hrih. Chutah chuan thih Adam ei suh, i ei chuan i ei ni lai laiin i thi ang tih kha a ni ta a. Chutah chuan eng nge kan sawi duh tih chuan thihna kan tih hi Bible ah Greek tawngah chuan chi hnih awm ta a. Pakhat chu thanatos an ti ta a, thanatos kan tih chu taksa thihna kha a ni. A pahnihna chu Nekros an ti ta a, thlarau lam thihna kha a ni ta a. Chuvangin Adama te kha ei suh, in ei chuan in ei mi lai laiin in thi ang a ti a kha. Adama te kha Pathian nen a siam khan ti hian nung sa, Pathian anpui sa, engkim piang thar sa, chhandam sa an ni ta a. Ei lo tura Pathianin a tih thei an ei ni khan an thi ta a kan tih kha a ni ta a. Thi tih chu Pathian thlarau thianghlim nen he mi pumpui kha inmihrana kha nekros, Kan tih takah thlarau lam thi kan tih kha a ni. Thanatos, taksa thihna kha ni loin a chhan chu kum 130 an dam. Chumi awmzia chu thlarau lam thihna kha a ni ta. A nih chuan thlarau lam thihna chu enge kan tih awmzia chu? Kan tih chuan kha ka kal puat puat awm a, pawimawh ka tih lai thlarau thianghlim chi hnih kha ka sawi uar duh ber a nia. Mahse, tlemin foundation kan phah lui leh tal a ni chu thalam ngaihtuah. Chutah chuan thlarau lam thihna chu enge? Adama chuan ei lo tur a ei ta a, a taksa chu ei ni khan a thi nghal miah lo. Darkar 24 chhung kha a thi nghal miah lo. Mahse Pathian khan dawt a sawi dawn si lo. Mahse thi chu an ngei si. Eng nge thi ta kan tih chuan thlarau lam thihna, nekros, Hebrai tawng, Greek tawngin a tih kha a ni ta a. Chumi thlarau thihna chuan eng nge a rawn nghawng tak kan tih chuan vawiini thlengin ring lo mite hnenah pawh a nghawng tak kan tih chuan Adama thihna thlarau thi kan tih chu hei hi a ni. Pakhatnaah chuan, pakhatnaah chuan, pakhatnaah chuan, aw thlarau thihna kan tih chuan, Pathian chibei bukna, Pathian nena nung taka inpawlna, Evi leh Adama te chu siamtira an nih lai Pathian Thlarau Thianghlim nen pumkhat Lalpa zawmtu chuan amah nen pumkhat an ni tihna lai zawnna kha an nei thei tak tak tawh lo. Chu chu Thlarau thi tih awmzia pakhatna chu a ni. Commune chibei buk theihna. Pathian a kha chibei an buk thei tak tak lo. An chibei thih tawh hnu chuan chibei buk theihna thlarau in a neihna level chu Pathian nung chatuan mi min chhandamtu Krista chibei buk theihna tur level kha thi tawhin ramhuain leh thingbul lungbul biak theihna level chiah kan thlarau kha chumi level chauh chu biak theihna kan lo nei ta. Thlarau thi awmzia a pahnihna ah chuan A pahnihna ah chuan enge kan tih chuan intuition kan tih hriatna Pathian ina kan consign chhunga a ziah dan intuition hriatna chu hriatna chu chhungril atanga hei hi tih evident proof na tur awm lo mahse keimahni a chhungrila a ni a dik a dik lo tia fiah tak maia hriatna kha a ni ta a. Chu taka chu tluk hma chuan Thlarau Thianghlim in chu intuition kan tih knowledge hriatna ah khan Thlarau Thianghlim in revelation kan tih inpuanna, laihlanna, thusawina aw, rima kan tih dawn nge khang tiang zawng zawng kha a pe thin a, nung takin Pathian Thlarau kaihhruaina, Pathian aw, Pathian kaihhruaina, Pathian thuthar a dawng thin a ni. Mahse, Thi a lo nih tawh hnuah chuan enge kan tih chuan a dik lo leh a dik te kha hre hrang mah sela a chhan chu intuition, knowledge kan tih kha dan kha la awm reng. Mahse thlarau a thi a nih tawh tlat vangin a dik lo leh a dik te thlir hrang thei mah sela Pathian atanga Pathian khawih tharna, Pathian aw thar, Pathian pawl tharna dawng dawng leh thei tur khawpa he intuition knowledge kan tih kha a nung tawh lo a, tih thih a nih tawh tlat avangin chu chu a pahnihna ah thlarau thi kan tihna awmzia chu a ni. A pathumna ah chuan enge kan tih chuan he intuition kan tih knowledge kan tih kha Pathian ina dan mihring chhia leh tha hriatna mihring thinlung pawh tiang a ziah kha a ni ta a, chumi hmang chuan Pathianin mihring kha min control a, a dan kha, a knowledge kha min control a, Chumi mi a control a dan hriatna hmang khan kan chhia leh tha hriatna khan a che a tih loh tur, a dik dik lo tur tih kha dan a hriat hmang khan chhia leh tha hriatna khan a che chhuak a, ro a rel a. Chu ang chiah chuan kan chhia leh tha hriatna kal tlang bawk khan Pathianin a duh dan leh duh loh dan te kha mihring kha a zirtir a ni. Mihring kha a hriattir a ni. Tluk hma chuan chung zawng zawng chu thlarau a lo thih hnu chuan a bo ta vek a. Chuvang chuan he dan Pathianin a awm a awmpui leh Pathianin a control na kha dan kha awm reng mah sela, chumi dan chuan chhia leh tha hriatna khan a dik leh dik lo te hre mah sela, Pathian duh dan te kha Pathianin a chhia leh tha hriatna hmangin ti mah sela, a thih tlat avangin chung tianga a tluk hma a Pathian nena inpawhna ze dik nei thleng tur khan heng Pathian dan zawng zawng te leh a chhia leh tha hriatna leh Pathian duh dan kha hei hian a hre pha tawh lo, chu chu thlarau thi kan tih chu a lo ni ta. Chuvang te chuan ringlo mite chu an thlarau ah kha thi, thlarau thi kan ti chu awmzia pathum kan sawi fiah tawh a, kha kha theihnghilh miah lo tur Evan zawng zawngin kha kha i hriam u. A chhan chu engvang maw? Tuna kan sawi hi ringlo mite ringtu a siamna tur a ni ta a, ring tawh tu kha a ngai lo vawiin a kan sawi hi. Chuvang te chuan vawiin hian rawngbawltu ringlo mite ring tura siamtu Evan tena kan hriat ngei ngei tur a ni ta a. Chuvangin piang thar lo chhandam ni lo reng reng chu a chhar a thlarau a thi a, a thlarau a thih avangin chhia leh tha hriatna a nei tawh lo tih a ni lo, a chhia leh tha hriatna kha a la thawk reng. Mahse a thih tlat avangin chhia leh tha hriatna kha a thawh duh dar a thawh dan tur anga Pathianin a ruahmanna level kha va thleng tha zo tawh lo tih kha kan hriat ta a ni. Chuvangte chu a chhia leh tha hriatna chu engtin nge thawh ring lo tu kha kan tih chuan Chuvang te chu a thlarau kha thih tlat avangin chanchin tha sawn a bung thum changa ah chuan i piang tisa a piang apiang chu tisa, thlarau piang chu thlarau, kan thlarau kha pian thar ngei ngei a ngai, a chhan chu a thi tlat. I taksa hi pian thar a ngai lo, i soul hi pian thar a ngai lo, i thlarau kha pian thar a ngai, kan hrethiam ta rawh. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin engtinge a chhia leh tha hriatna kha hna thawh? Ringlotu chhia leh tha hriatna hnathawh dan ringtu kha vawiinah kan zir dawn lo, hma karah kan zir ang. Evi leh Adama te khan ei loh tur thei an ei chiah khan, a chhia leh tha hriatna thei an ei chiah khan an ei hma a kha chuan innocent an ni. Innocent tih chu sual hre lo, an chhia leh tha hriatna kha thiang tawp. Pathianin tha lo a tih chu e a tha lo, Pathianin tha a tih chu e a tha tih mai kha a ni. Anmahni tein hei hi dik, hei hi dik lo tia lo hnial ve chauh chauh na kha anmahni a nei lo. Kan hrethiam tur chu chu innocent kan tih kha a ni, sual nei lo kan tih kha a ni. Sual thei an ei hmain mahse thei an an ei ta cheng a, ei lo tur enge kan tih chuan chu chhiat leh tha hriatna kha hei tluk hma lawk aw, tluk hma pian thar lai nih chu Adama te case kha. An pian thar lai chuan ei loh tur an ei hma chuan ei loh tur an ei hma chuan hei hi dik, hei hi dik lo, hei hi a sual tih ang kha an hre hrang chuang lo. A chhan chu an chhia leh tha hriatna kha thiang tlat a. Pathianin ei su tih chu ei su kha ni mai. A dik lo kha ni mai Pathianin a tih vangin anmahni in an dik lo, ei hi a dik lo tih kha anmahni phuah chawpa dik lo tia pek a ni lo. Pathianin a tih vanga tih kha a ni. Tichuan ni ta, a chuvang tak chuan naute ang naupang ang chiah khat an chhia leh tha hriatna kha thiang tawp a ni. Naupang hi va va ti la, ti suh aw a tih chuan aw le a ti mai ang. Engvang nge teuh teuh chuti ka ti dawn tih ang chi kha naupang chhia leh tha hriatna thiang khan an ti vak lo. Nu leh pa te kha Pathian ang tlukin min ngai tawp. Motor in duh duh lei thei turin an min ngai vek naupang chhia leh tha hriatna thiang kha ka sawi ni. Chu ang chiah chuan Evi leh Adama te an tluk hma dinhmun a kha a ni. Mahse, ei lo tur thei an en ei atang khan enge lo ni ta kan tih chuan kha an mit a lo var kan tih tawh aw. Chang Genesis bung thum chang sarih tin an pahnihin an mit te chu tih var lo ni a, aw theipui kung te an ti a, enge a tih var lo ni an mit kha a del tihna a ni hleinem an ei hma zawng zawng khan. An taksa mit kha a var a del tihna ni reng reng lo. Enge ni ta kan sawi duh chang chu he tisa mit ni lo mit dang a lo var ta nih chu rilru mit pawh ni lo an chhia leh tha hriatna mit a kha ei loh tur an ei ni atang khan tih varin a lo awm a. Ei hma a, hei hi a dik, hei hi dik lo tia Pathianin a sawi bak ni lo, mahnia hei hi a dik, dik lo tia. Ro lo rel ve zut zut lo a kha a han ei tak hnuah chuan an chhia leh tha hriatna kha tih nun deuh deuhin a lo ni ta a, mahni in sawrkhar ang mai khan dan leh dun hei hi dik lo hei hi dik tih ang chi kha a rawn nei ta a ni. Chuvang te chuan an thei an ei hnuah khan mit lo var ta kha an chhia leh tha hriatna kha a lo var a. A hma a Pathianin dik lo a tih chu dik lo ti ve mai, Pathian dik a tih chu dik ti ve mai atangin tunah chuan anmahni in Pathianin a dik lo a tih pawh ni hran lem lo, anmahni in dik lo tih zawng, anmahni in duh tih zawng, duh lo zawng kha an lo nei ta chu chu vawiin a khawvel mi zawng zawng kan nih vek hi. Duh lo zawng in ang lo chuan in haw tawh tlat tawh. Kha kha vawiin ni ah khan a lo pianna a ni. Awle, chu chu a lo ni ta a, chuvang tak chuan umm. An chhungril mit maw an chhia leh tha hriatna mit kha kha a lo var a ni kan tih kha. Saruak an nih an hria a, mi hma awm kha saruak a zah tih kha an lo hre ta a, an chhia leh tha hriatna kha tih varin a lo awm a, chuta tang chiah chuan a ni kha hriatna kha an neih. Saruak a awm a tha lo tih hriatna kha chhia leh tha hriatna an nei, a thiang sa reng. Ei lo tur an ei atangin kha thiang sa kha tih varin tih thawhin a lo awm a, mahniin a dik dik lo tih ang kha sawrkharna rawn nei ta ta chiah a, chutang chuan an chhia leh tha hriatna kha tih varin a lo awmna chhan kha ei lo tur an ei tang khan a lo ni. Chutang chuan enge a lo awm ta kan tih chuan Genesis bung thum chang 22 ah chuan tin Lalpa Pathian chuan ngai teh u, a tha leh a sual hre turin keimahni zinga pakhat ang mihring chu chantir lo ni ta. Khalam ka duh tawk vek dawn. Pathianin keimahni ang a lo ni tih kha mihring kha enge? A tir a Pathianin a tha tih chu tha, sual a tih chu sual, an chhiat leh tha hriatna nei reng si, mahse thianghlim tak Pathianin sual a tih chauh sual ti, Pathianin a tha tih chauh tha tih dinhmun atangin tunah chuan Pathian ang dinhmun a dingin Pathian tih ni lem lo kha mahniin hei hi dik lo. He khai zu in hi sual mai dil tlakna. E khai inkhawm hi a tha, vanram kaina tih ang zawng chi khan mahni in tha leh tha lo kha thlirna, thu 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 tlukna kan tih ang chu, sawrkharna, rorelna an rawn neihna chiah kha nia Pathian ang zinga mi tih he Bible in a sawi chu. Hei hi tun hmain an nei hleinem. A chhia leh tha hriatna consign chu nei e, mahse an chhia leh tha hriatna kha a thiam tlat avangin an chhia leh tha hriatna kha tihthawh a ni lo va, mahni a sawrkhar a independent a Pathian ina a tha tih chu tha lo ti tlat dinhmun kha tluk hma khan an nei lo. Tluk hnuah erawh chuan an chhia leh tha hriatna kha tluk hma ang ni tawh loin tihthawhin a awm a, kaihharin a awm a, chu chuan Pathian in a tih zawng zawng ni tawh lem lo mahnia sawrkharna, inawpna, ro inrelna, a chhia leh a tha pawh mahnia dan leh dun inhrai insiamna kha mihringah a lo piang ta a ni. Umm. Chu chu a lo ni ta a, chuvangin chu chu ring lo mi kha tun kan a ni ta char char a, chu ring lo mi chuan a chhia leh tha hriatna consign kha a nei a, chu a chhia leh tha hriatna ah chuan Pathian dan kha a zia a ni ta, a ziaktu kha tunge kha Pathian ngei, a dan kha thianghlim em? Za za thianghlim a ni. Mahse chu a chhia leh tha hriatna dan chu ringlotu chhandam ni lo khan zawng thlap thlap mahsela chumi avangin Pathian a Pathian thu hi a zawm a, Pathian fa chhandam a ni tihna kha a ni chuang lo. Pathian a thil tha tih zawng zawng kha Pathian mithmuhah chuan puan chhe nang khai a ni a. Enge chutianga kan tihna chhan? Chhandam nihna atan Pathian mithmuhah chuan a ni. Khawtlang Kohhran ram tanah chuan a tha lutuk, mahse chu chuan chhandamna pe chuang lo. Chuvangin tuna kan subject hi khawtlang nunphung kan sawi lo va, Pathian nena indawrhna kan sawi vangin thil tha ka rawn sawi kha na lo ti suh u. Eng chhan chu engvang maw? Thil tha i tih khan chhandamna pe lo che. Thil tha tih chu khawtlang nunah kan zirtir tur a ni. Kha kha chu a dang daih. Tuna kan subject kha ring lo tu, ringtu a nih thei tura sawi kan nih avangin thil tha hnawl kan ni lo. Khawtlangah thil tha tih tur a ni. Mahse chumi avangin chhandamna a ni chuang lo. Chhandam i nih avangin thil sual tih tur tihna pawh a ni chuang lo. Vawiina kan subject chu a dang daih a ni. Chu chu a lo ni ta a, a chhungah khan aw hei tawh zawng hi ka sawi tawh a. Chuvangin a chhungah khan aw khan tia thil a chhungah khan dan kha a awm tho ta. Ring lo tupa kha Pathianin dan kha ziah tho avangin enge kan tih chuan thil sual a tih chuan ring lo tu mah ni se kha dan kha thianghlim a Pathian dan a ni tlat a, thil sual a tih chuan a chhia leh tha hriatna a in dan hmang khan i ti sual tiin a dem ta a, thiam loh a chantir ta a, sual nia inhriatin thiam loh inchantirin a nun a hrehawm ta a ni. A lo rei chuan kha ring lo tu khan chhia leh tha hriatna in a thiam loh a chantir a, mahnia rilru nuam lo awm reng ai chuan tiin a chhunga awm dan chhia leh tha hriatna ina a hman kha zawmin a chhia leh tha hriatna ina dan hmanga a kaihhruai dan ang ang kha tam tak ring lo mite khan an lo zawm ta a. Chu veleh chuan an thil tih a lo tha a, an nun dan a lo tha a. Chu chuan anmahnia an chhia leh tha hriatna zalenna a pe a, inthlahrunna an nei tawh lo a, a tawpah chuan sakhaw mi kan lo tih, thil tha tia Pathian tih lawm tum kan tih ang kha a lo ni ta a, mahse Pathian an chungah pakhat mah a lawm chuang lo. Chhandam an nih phah chuang lo kan tihna hi chu a tha lo ni lovin khawtlang tan a tha, tuna kan sawi hi Pathian lama mark hmuhna tur vek a ni kan sawi hi. Chu chu a lo ni ta a, umm kha kha duh tawk ang aw. Ah. Chutah chuan a chhiat leh tha hriatna chuan chu a chhiat leh tha hriatna kha kan sawi tur aw. Eng ang khawp pawha thil tha a ti a, eng ang khawp pawha a chhi a chhi a a Pathianin a chhunga dah dana kha amah chuan Pathian dan tih kha hre chuang lo. Chuti hre tur khawpin thi a nih tlat avangin hre hma lo. Mahse hre lo mahse la Pathian dan kha a chhungah a awm. Chu Pathian dan chu a thianghlim a, englai mahin thil sual a duh lo. Mahse, miin a zawm lo thei. A zawm loh veleh a chhia leh tha hriat a in a dem a, thiam loh a chantir a, rilru nuam lo, tling lo, sual niin thiam lo changin a awm a, hrehawm kha ti em em a ni. Chu chu sakhaw mi tam takin an man fuh avangin an chhia leh tha hriatna a dem lohna atan an chhungrila awm Pathianin a dan a ziah hriatna intuition kan tih a kha chumi chu an zawm ta a, sakhuana tam tak a lo piang a, Kristian tam tak zingah pawh kan lo awm ta a, chu veleh mi in piang thar emaw kan inti ta a, bumin tam tak chu kan lo awm ta a ni. Vawiin a subject chu ni lo nan kan kai ta lawk a nih chu. Chu veleh chuan enge lo ni ta kan tih chuan Chu veleh chuan enge lo ni tak a ni chuan a chhia leh tha hriat chuan na chuan chhandamna kawngah tun chu ring lotu ringtu ni turin chhandam ni turin a chhia leh tha hriatna hian enge a mawhphurhna tih kha kan zir dawn ta a. Ring lotu chhia leh tha hriatna ah khan pakhatna ah chuan thlarau thianghlimin hna thawk ta a ni. Vawiin hian ringlo mite hnenah ringlotu kha chhandam ni turin kan kal dawn a, khawiah nge Pathian Thlarau Thianghlim hna a thawh dawn kan tih chuan a chhia leh a tha hriatna kha mi a nih lo reng reng chuan mi inpian tharna zati kha nei thei lo reng reng. Chuvang te chuan Thlarau Thianghlim chuan ringlotu a chhia leh tha hriatna khan hna a thawk ta a. Chutah chuan chanchin tha zawnah bung bung sawmparuk chang sawmpasarih ah chuan chuti chung pawhin thutak chu nangni ka hrilh a che u. Kal kal bo tih hi in tan a tha zawk. Ka kal bo lo chuan thlamuantu chu in hnenah a lo kal dawn si lo, Thlarau Thianghlim a sawi tur aw. Ani chu a lo kal tir rih chuan Thlarau Thianghlim chu kal tir a nih chuan ani chuan sual chungchang te, felna chungchang te, rorelna chungchang te chu khawvel hi a hau ang tiin kan dah ang nge? A hriat tir ang, a hau convict tih a ni ta a, sap ah chuan convict chu mai a hau tiin ka dah a. Khami hau kha i sual tih hau kha ni lo a, nakinah ka sawi ang. Convict tih hmang kan tih kha aw. Convict tih Bible ah tawngkam i hmuh reng reng chuan rilru a sawi lo. Chhia leh tha hriatna a sawi vek. Chuvangin Thlarau Thianghlim hian he Thlarau Thianghlim a lo kal hian kaltir nih chuan ani chu sual chungchangah te, tunge sual chungchang kha ring lo mi kha a chhia leh tha hriatna ah khan sual chungchang hriattir kha Thlarau Thianghlim mawhphurhna a ni. Engvangah maw? Chhiat leh ṭha hriatna khan enge awm kha intuition kan tih Pathian dan kha awm. Chu intuition Pathian dana chu he ringlotu khan a zawm famkim lo a ni tih Thlarau Thianghlim khan hriattir kan tih, hau kan tih, convict kan tih kha a chhiat leh ṭha hriatna khan a va hriattir a, a va hmin ta a ni. Chuvang te chuan Thlarau Thianghlim ina ringlotu Piang thar tura a beih dawnin a rilru a bei hmasa lo, chanchin tha a va hrilh hmasa lo. Vawiin rawngbawltu Thlarau Thianghlimin ringlotu kha ringtu a siam dawn hian chanchin tha va hrilh hmasak ber kha a ni lo. Chu ai chuan a chhia leh tha hriatnaah Thlarau Thianghlim khan hna a thawk duh. Chumi awmzia chu nang leh kei hian Thlarau Thianghlim hnathawh duh dan kan hriat chuan a chhia leh tha hriatna khan kan lut ang. Chumi awmzia chu nge a chhia leh a tha hriatna chhungah khan Pathian dan a awm a, chu Pathian dan chu A bawh zui lo, khawvela dan leh dun kha kan sawi na ni lo. Mosia dan chi hrang hrang hmangin i lo sawi nih pawn a pawi chuang lo. Mahse chu aia Pawimawh zawk chu a chhunga Pathianin dan a ziah kha za ah za a zawm famkim lo va, chuvang tak chuan kha dana kha Pathian dan a ni, chuvang tak chuan Pathian mithmuhah hrem tlak a ni, Pathian a chungah a lungawi lo a ni tih a chhia leh tha hriatna a sual nih tira kha thlarau thianghlim mawhphurhna a nia, rawngbawltu nang leh kei kan mawhphurhna pawh chu chiah chu a ni. Kan hrethiam tur aw. Chuvang te chuan Thlarau Thianghlim khan ringlotu pakhat a tih piang thar tura chhandam a nih turin a rilrua kal kanin a rilrua kal lo, a chhia leh tha hriatna a kal hmasa ber. A chhan chu chhia leh tha hriatna khan dan hmang khan rorel dawn a, a chhungah khan Pathian dan ziah sa thianghlim sual thei lo Pathian dan ziah kha thinlung a awm a, chu chu Pathian dan tih pawh kha ani chuan a hre chuang lo va. A a chhunga mi dan kha zawng famkim vek mahsela Pathian dan tih ber a hriat loh chuan chhandam a nih phah chuang lo va. Mahse a chhia leh thathriatna khan a dem lo a, sakhaw mi tha, Pathian mamawh lovah khan a chhuak a ni ber mai. Chuvang tak chuan Lal Isua'n in felna in Farisaite felna a a khum loh chuan tih ang chiah khan khang ho kha kawng leh lamah chuan beih an harsa a chhan chu engvang maw Pathian an mamawh lo. Mahse tuna kan sawi chu chhia leh tha hriatna ah a chhungrila Pathian dah kha kha Pathian dan a ni a, i bawhchhiat a i zawm loh kha Pathian i chungah a thinur a ni tih kan zirtir a kha Thlarau Thianghlimin a illuminate hrilhfiahna a pek atang chiah khan chu chu ni pawimawh chu. Chuvang tak chuan chuvang tak chuan Thlarau Thianghlim khan chhandam ni lo ring lo tu kha A chhia leh hriatna ah thu a sawi dawn khan Pathianin a thinlung a dan ziah kha hmangin Thlarau Thianghlim khan hei i chhungah chutiang tih tur i hre reng a, chutiang a tih tur i hria, chutiang tih loh tur i hre reng a, i ti, i ti sual, chumi awmzia chu Pathian dan i bawhchhia, chuvang chuan Pathian i chungah lawm lo, hrem tur a ni, meidil kal tur a ni tih kha Thlarau Thianghlimin a a chhia leh tha hriatna chhunga awm tawh sa dan hmangin thiam loh a chantir a, chu chu nang leh kei rawngbawltu khan kan zirtir tur, kan hriattir tur a nia, Thlarau Thianghlim chu taka chu hriattir a duh pawh chu a ni. Chanchin tha kha la ni lo. Chu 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 a lo ni ta a. Chuvang tak chuan he ringlotu khan chhiat leh tha hriatna a neih tlat avangin a chhungah dan kha a awm a, a dik leh dik lo te, a tha leh tha lo te kha sawi ngai miah loin a hria. Tual that suh tih hi ringtu nih kher a ngai lo, chhiat leh tha hriatna chhungah Pathianin tu pawh ziak avangin ringlotu zawng zawngin tual tha tha lo tih hi an hre vek. Hre lo chunga tihsual tam tak kan awm bawk a, khami avanga an hriat loh vanga tisual a ni lo maw? Chu chu a lo ni ta, hre reng chung si khan chung dan lo kalna zawng zawng chu maw? Pathian dan lo kalna zawng zawng kha a source kha A hriatna ah intuition ah a knowledge ah dan, Pathian dan, a chhia leh tha thlir hranna lo kalna kha Pathian a ni tih kha a hre pha lo. Pathian dan a ni tih kha a hre lo. A chhan chu thlarau a thi hek tlat. Chuvang te chuan a hriat tlat lo vang khan thlarau thi ni a chhan chu a ni. Chuvang te chuan thlarau thianghlim kha a lo kal ta a, thlarau thianghlim chuan ring lo mi bulah khan Sual tih kha a hriattir ta a, chanchin tha chuan a bung sawmpriat, bung sawmparuk chang riatah khan Thlarau Thianghlim lo thleng chuan sual thuah a hriattir ang, kei min rin loh avangin a ti ta a, Isua Krista ring lotu kha mi sual a ni ta a, khawi nge a tihsual ber? Pawn lama thil tihsual zawng zawng te, Mosia dan leh dun zawng zawng a bawhchhiat leh a tlin lohna zawng zawng te kha chu kan ti thei nih pawn a sual chuang lo va, chu aia pawimawh zawk chu a chhunga Pathian ina dan a ziah kha A bawh pelh teuh a, tha a tih zawng zawng a ti vek seng lo a, sual tih lo tur zawng zawng a tih kha a ti lo seng vek lo a, chu tak chu Pathian thinurna a chungah thleng a ni tih kha Thlarau Thianghlim chuan a illuminate ta a. Illuminate tih kha Mizo tawngin ka sawi thiam lo. Ti eng tih khan hi englai chen pawh ti eng a ni ta, engpawh ni se illuminate ka tih khan hrilhfiah tir ka ti mai ang. Mahse a sapin illuminate a ni tih kha hria ila. Chu chu a ni ta a, chu veleh chuan Thlarau Thianghlim chuan A chhunga dan, Pathian dan kha hmangin a rawn hriat fiah tir ta a, a chhia leh tha hriatna kha. A chhia leh tha hriatna a awm Pathian dana kha a hriat fiah tir ta a. Chu veleh Thlarau Thianghlim chuan Pathian dana kha a thinlunga ziak Pathian dana kha a rawn hmang tang ta a ni chu. Sual a nih zia a bawh. A zawm vek loh zia hriattirna atan. Chu veleh chuan Thlarau Thianghlim chuan a chhia leh tha hriatna kha a rawn hrilhfiah ta a, a rawn illuminate ta a, a rawn ti eng kan ti dawn nge? A rawn ti var kan ti dawn nge? Eng nge rawn tih varna kha? Pathian dan kha za a za zawm lo tih kha hriatfiahna pe ta a, illuminate ta a. Chu veleh chuan mihring. Misuala khan, piangthar lova khan eng nge a hmuh hmasak ber dawn? A sinfulness, a sual mizia, hei mizia aw sinfulness ka tih chuan a sual mizia kha a ni. Tihsual hi a mi mizia sual kan nei vangin kan tisual a ni, tisual kan nih vangin sual mizia kan nei a ni lo. Ui i nih vanga bo i ni, bo i bo avangin ui i ni lo, ui i nih vanga bo kan ni. Sual mizia nei kan nih vangin kan che sual zawk a ni. Chuvang te chuan he misual pa hi, he piangthar lo pa hi Thlarau Thianghlimin a chhunga Pathian dan ziak sa hmangin chung zawng zawng chu a bawh, a zum, a zawm vek thei lo tih hriat tirin a rawn illuminate a, a rawn hrilhfiah a, a rawn bar pawh tir a. Chu veleh chuan he piangthar lo pa khan a tihsual te kha chu thil tha zawng zawng pawh lo ti mah sela, Maw pawn lam lam hmun danah sual mizia a neih kha a hre ta a, sinfulness kha a rawn hmui hmasa ber ta a nih chu. Chu chuan eng nge kan tih chuan he a hriat fiah tirna maw hmasa bera Thlarau Thianghlim ina a illuminate hi a sual mizia a hriat tirna kha a ni. Sual mizia a neih. Hriattirna varpawhna kha a ni ta a. He varpawhna hi Isua sualte tan thi a, phungmei a awm a, ni thum nia a tho leh tih varpawhna kha a ni lo. Chumi aia hmasa zawk sual mizia a neih avanga tha thlei thak tak lo a nihna kha a hriattir ta. Chu chu he illumination kan tih hriattirna varpawhtirna ina a tum ber chu a ni. Chuvangin, chanchin tha chu misual, sual mizia a neih ni hnuah chauh chanchin tha kha atan a pawimawh. Tunah chuan misual a nih loh chuan chhandamtu mamawh lo. Tun chu chhandamtu a mamawhna chhan tur sual mizia a neihna kha thlarau thialin a hriattirna chhan chu a ni. Chu chu conviction kan tih chu a ni. Conviction, Mizo Bible-ah chuan thlarau thialin a thlen chuan sual thu a hriattir ang, thiamlo chantir ang te a ti a, kei chuan a hau ang te ka ti a. A dik ber pawh ka hre lo a, chhan chu sap ah chuan conviction kha a ni. Conviction kan tih chu mihring thlaraua chhia leh tha hriatna a dan i thinlunga ziak, Pathian a ziah hi za ah zai zawm thei lo, chungtiang i tihsual kha, chungtiang i tih loh kha, i tih kha tih min demna kha a ni. Chu chuan sual mizia ka neih na min min sual mizia ka neih thu min hriat tir a, chumi laka ta tal chhuahna tur min mamawh tir chauh. Chuvang chuan. Piangthar lo chuan Pathian Thlarau Thianghlimin a hriattir hmasak ber chu sual mizia a neihna kha a ni. Sual mizia a neih kha hmasa ber a hriattir kha a ni. Chanchin tha an hri lo. Chanchin tha chu chumi hnuah a ni. Sual mizia a neihna khan chumi laka ta chhandamtu sual mizia a neih vangin eng nge a chhia leh tha hriatna Thlarau Thianghlim khan hmasa berin a chhiah leh ṭaṭhiatna kha a rawn ti eng a, var pawhna a rawn pe a. Eng hmangin maw Pathian dan a thinlung chhungah, a chhiah leh ṭaṭhiatna chhungah ziah hmang khan sual mi ziah a nihna a rawn hriattir a. Chu chuan misual chuan mahni felna, self-righteousness, mi fel inti maw mahni felna kha chu mai mai chu a lo nihzia Chu taka chu Thlarau Thianghlim khan a hmuhtir ta a, chutang chuan ani chu mi zawng zawng an sual zo tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo tih kha a va hmuh fiah tir ta a, Thlarau Thianghlim khan a va illuminate ta a, chutang chiah chuan a ni maw? E, tah khan duh tawk ang aw. Tichuan, chuvangin eh Bible chu kan chhiar leh lawk ang e, thahnem ngaihtuah. Chuvangin ringlotu kha Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan ringlotu kha i tih tur ang I chhungrila Pathianin dah a phut ang kha i ti lo a, ti lo tur a tih ang kha i ti tih a rawn hriattir atang khan Pathian dan kha a phak loh zia a hria a, sual mi zia a neih a hria a, chumi laka ta chu tlantu tur, chhantu tur a mamawh tih kha hre ta a ni. Chu chu a lo ni ta a, chuvang te chuan Rome bungthum chang sawmhniah chuan chuvangin dan thil tih te hmangin a mit khawhmuhnaah eng tisa mah thiam chantir an awm lovang, dan hmangin sual chungchang hriatna a nih avangin a chhungrila Pathianin a ziah dan hmang khan amah khan hriatna Thlarau Thianghlim khan dan i bawhchhia a, he dan hi i zum thei a, i zawm lo thei a, chhia leh tha thianna khan a va ti eng ta nih chu. Eng hmangin nge chhia leh tha thianna khan kha chhandam ni lo kha tih dan kha dan kha tu zia maw Pathianin a zia a ni. Chu chu a lo ni ta. Chuvangin Thlarau Thianghlim khan chu Pathian dan hmang chuan kha ringlotu kha a chhia leh tha hriatna ah ti engin a sualmi zia neih zia hriat tir ta a. Chu veleh he piangthar lo khan ani hi a chhia leh a chhunga dan kha a bawh zui lo vangin thil sual a ti tih mai kha a ni lo va, kha Pathian dan thianghlim ka bawh chhia a ni tih a hriatna point chiah kha Thlarau Thianghlimin a hna thawhna a ni. Helaiah a chhungrila Pathian dan zia kha a bawh chhia kha a zawm lo kha thil sual ka ti tih mai kha a ni lo. Pathian lakah Pathian dan ka zawm lo a ni tih va hriat theihna point a va thleng chiah kha Thlarau Thianghlimin kha mi thleng kha Thlarau Thianghlimin hna a thawh duh chu a ni. Chutah chuan thil sual thil dik lo a ti tihna level chauh kha a ni lo. Thil dik lo ni mai ni lovin Pathian dan thianghlim a bawhchhia a, chu taka chu Pathian Thlarau Thianghlimin a hriattir a duh a, chu veleh chuan Chu veleh chuan kha piangthar lo ah kha convicted, convicted kan tih chuan kha a chhia leh tha hriatna ah khan thiam loh chantir a va ni ta. Hmm, chu taka chu Isua khan Thlarau Thianghlim lo thlen chuan aw sual thuah te, kal thuah te thiam loh chantir ang cho tih kha a ni. Hmm, tah khan duh tawk ang aw. Aw, chu chu a lo ni ta chuvangin a pahnihna ah chuan aw. Chuvang te chuan kha misual khan Pathian hnenah a ka in Lalpa misual ka ni a ti atang chiah khan a chhan chu a sual mi ziah nih khan hriat tir an hre tawh tlat. An hriat avang khan khawvel mi hnenah khan a nih ngai lo, mihring hnenah a nih ngai lo, misual a nih a ka a Lalpa misual ka ni tih Pathian hnenah a sual zia a puang chhuak a. Chu chuan Pathian atanga khawngaihna, zahngaihna a mamawh zia kha hriat tir chauh. Misual a ni tih, sual mi zia nei tih a hriat hma chu Pathian kha mamawh lo reng reng. Chu rang chiah chuan Chhandamtu Isua Krista kha a sual lo tih zawng zawng tawh tan chhandamna atan ngaihdamna a beisei ta a. Chuta rang chiah chuan ani khan misual a ni tih an hriat hma loh chu Chhandamtu kha mamawh miah lo. Chuvangin piangthar lo piangthar ni tur chuan misual a nih zia Hriattir kha thlarau thilim hnathawh hmasak ber a ni. Chu chu vawiin ringtu, rawngbawltu te na kan tih hmasak ber tur chu a ni. Kan event hmasa tam tak te kha an ti ropui a ni. Chuvangin an rawngbawlna pawh kha al a ni. Tunah chuan khalam kha kan uar tawh lo va, piang thar lo, pian thar tur atan chuan hmasa ber thlarau thilim a uar chu sual an nih zia, chhandam tur an mawh zia kha a ni. Ka sawi leh teuh tawh tur kha, hun a kal leh teuh tawh mai. Chuvang te chuan engtin nge mi in chhandamtu a mamawh thei ang? A chhia leh tha hriatna ah khan Thlarau Thianghlim hmanga maw Thlarau Thianghlim hmangin Thlarau Thianghlimin Pathian dan hmanga a chhia leh tha hriatna hmanga a tih ena a ni hi misual a ni tih a hriat phawt loh chuan engtin mah miin chhandamtu mamawh thei lo. Chhandamtu mamawh tur chuan Pathianin ka thinlunga a ziah dan hmangin Thlarau Thianghlim khan ka sual zia, sual mi zia ka neih zia min hriattir anga chu rang laka min chhandamtu, chhandamtu kha min mamawh tir chauh dawn a ni. Aw. Chuvangin kha misual khan Pathian hnenah vawikhat a sual zia a hria a, A ka in a puang chhuak a, ani chu misual a ni tih convict maw hriattir a nih atang khan Pathian hnenah sual a nih zia te an hriat a, a puan chhuah atang chiah khan a puang chhuak thei ta a ni, misual a nih atang chiah khan. Chuvangin thiam loh inchantirna leh amah a indemna thiam loh inchantirna zawng zawng kha a sualna avang leh A chhungrila Pathian dan a bawhchhiatna zawng zawng thiam loh demtu kha Isua Krista ah a tihdamna a damdawi kha a hmu thei ta chiah a ni. Chu chuan Isua Krista'n Kalvar Kraws ah a tan enge tih sak tih kha a hmu thei anga chu atang chiah chuan Thlarau Thianghlim kha a chhia leh tha hriatna hmunah Pathianin a dan a ziah hmang khan sual mizia a nihna a hriattir anga. Chu tak chu Pathian Thlarau Thianghlimin sual mizia nih kha a hriattir thei dawn ta chiah a ni. Kha kha pakhatna aw. A pahnihna chuan Thlarau Thianghlimin a chhia leh tha hriatna kha a ti eng ta a ni. Eng hmangin maw? Chanchin tha hmangin. A hmasa zawk kha eng maw? Thlarau Thianghlimin a chhia leh tha hriatna ah a thinlung a ziah Pathian dan hmangin sual mi ziah a nih a hriattir a, thil sual a ti mai ni lovin Pathian dan a bawhchhia a, Pathian hmelma a ni tih pakhatna khan a hriattir a. Chuta tang chuan chhandamtu amah a inchhandam thei lo a nihna chuan chhandamtu a mamawh tir a, chu chhandamtu a mamawhna atangin Krista ah a sualte a thihsak a, a sualte avanga Kalvar Kraws a hnathawhna chuan thiam loh an chantirna zawng zawng chinfelna damdawi a hmuh tur kha kan zir a. Chung zawng zawng chu a pahnihna chuan Thlarau Thianghlimin enge a chhia leh tha hriatna a thawk a nih chuan Gospel kha a van hre ta a ni. A ti eng a, Thlarau Thianghlimin a chhia leh tha hriatna Gospel hmangin a ti eng ta a ni. Gospel kan tih chu nge Isua hi ring rawh tih kha ni lo ni aw. Gospel kan tih chu Isua ka sual te vangin thi a, phumin awm a, ni thum ni a tho leh tih kha ni. Thawnkhat Johana Thawnkhat Korin bung 15 chang chang thum chang leh kha ni. Chu chu ve leh chhia leh tha hriatna chu Thlarau Thianghlim khan a va ti eng ta a chanchin tha hmangin Thawhnih Korin bung ni chang lia anmahni he khawvel Pathian hian anmahni ring lo te rilru te a tih del tawh a, an rilru kha ti del tawh em? Ti del tawh. Chuti lo zawng Krista chanchin tha ropuina eng, chu chu Pathian a anpui a ni. Chu anmahni hnenah a eng dah ang e. Pathian ani chuan thimna atanga lo eng turin thu a pe ta a, chu kan thinlungah te chuan a eng tawh avangin Isua Krista hmelah chuan Pathian ropuina hriatna eng chu pe turin hriatna eng He chanchin tha kha Thlarau Thianghlimin a chhia leh tha hriatna kha Thlimi Gospel eng hmang khan a va tih eng atang chiah khan tuna a nun tui halna zawng zawng mai thiam lo an chantirna zawng zawng kha Calvary Cross hiah Isua Krista a chin fel a lo nuh thu kha a va hmu ta chiah a ni. Tiraw? A lo a va hmu ta chiah a, chuvang chuan Pathianin ringlotu misual mizia a nih zia, Pathian dan bawhchhia a nih zia a hriat khan Pathian chuan a intuition hmang khan a chhia leh tha hriat a intuition Pathian dan hmang khan a chhia leh tha hriatna kha a va ti eng ta a, chu veleh chuan he chhia leh tha hriat ka tih he intuition kan tih hriatna kan tih hi tuma min hrilh a ni lo. Mahni chhungah khan a ni tawp mai. Chhungril atangin nihna hriatna a ni. Chu veleh chuan hei khan Gospel a rin atang chiah khan, a ngaihthlak atang chiah khan he misual khan a chhungrilah hei hi thu tak a ni, hei hi thu dik a ni tiin a vuan nghet chat. Thlarau Thianghlim chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriat tir a tih kha kan chhiat leh tha hriatna ni loin he intuition kan tih knowledge kha a ni. Chuvangin i chhiah leh tha hriatna kha Thlarau Thianghlim hmangin tih en a nih tawh hnu chuan Gospel i ngaihthlak ah kha i hriatna ah khan chu chuan a chhungril ah khan a lo Amen a hei hi ni ka zawn ka zawn chu hei hi thutak a ni tih kha tuma hnial thei ni lo a chhan chu convict kha a ni. Chumi tan chuan chumi hmu tur chuan a bei ta a, chu taka chu rinna kan tih chu a ni. A gospel hriat kha a chhungah khan a pawm lutuk a ni tih kha tuma sawi leh kawh hmuh ngai lo khan a chhungril khan a lo pawm tawp. Rinna in hei hi dik a ni, thu tak a ni tih kha a hria. Chu chu rinna kan tih chu a ni. Chuvangin rinna kan tih chu Thlarau Thianghlim in chhia leh tha hriatna ah kan hriatna, intuition, knowledge, Gospel i va hriatna kal tlangin i chhia leh tha hriatna ah Thlarau Thianghlimin a thaw atangin rinna kan tih chu a lo kal a ni. Chuan rinna kan tih chu hriatna atangin tih Mizo Bible a sawi a, hriatna kan tih kha ngaihthlakna atangin tihna a ni. Gospel i ngaithla chiah kha Isua ka sual te vang i thi a, phumin a awm a, ni thum nia a tho leh a ni tih I chhia leh tha hriatna tih en sual mizia i ni tih in hre chiang tawh a, Gospel i ngaihthlak chiah khan i Gospel khan a rawn ti eng ta a, kha Gospel kha. Chutang chuan nangmah ah khan rinna chu i Gospel thu ngaihthlak chuan a rawn siam ta a, hei hi thu tak a ni, hei hi ka tan nunna a ni, hei hi ka zawn ka zawn tui hahna chu a ni tiin tuma hnial hleih theih lovin i chhungrilah khan Thlarau Thianghlim pawn hriatpuiin i pawm ta chiah a ni. Chu veleh chuan kha misual chhandam ni lova kha chhandam a lo ni ta chiah a ni. Chu taka chu thutak a nih tih kha a hre ta a. Chuan Thlarau Thianghlim khan a hriatpui bawk ta a ni. Chu tang chu tang chiah chuan he piangthar lo chhandam ni lo a kha chhandam ni ta chiah a. Chu dang chuan a chhungrila thiam loh chantirtu hehtu zawng zawng Pathian dan a bawhchhiat avanga thiam chang thiam loh chan a in ang chhungrila buaina zawng zawng kha Kalvari Kraws a Isuan atana thawhsakna hunah khan chutah chuan zalenna thiam lo chan reng ka hlau tawh lo ka thiam channa chu Krista a ni Krista a a thiam channa kha he thlarau tuihal khan a va hmu fuh ta a ni. Chung zawng zawng chu Isua Krista thihna leh thawh lehna leh thuma awmna khan a chhungrila zawhna zawng zawng kha chhanna a va hmu ta a ni. Aw, chu ve leh chuan ani khan a chhanna kha hmu a, Calvary Cross kha a sual avanga a harsatna chingfeltu chhanna a va hmu a, chutah chuan a harsatna zawng zawng chhanna kha a va hmu fel fai ta vek ta a ni. Chumi tan chuan rinna in a dawng nghal ta a, Isua Krista chu a pawm a, chhandamtu atan chhandamtu a lo ni ta. Chuvangin amah a chhia leh tha hriatna a bentu zawng zawng, thiam loh chantir zu zawng zawng, zawng zawng kha chin fel faiin a lo awm ta. Chu chu thuthlung luiah khan mi intu man an chang pha lo. Hebrai bungsawm chang hniah chuti lai chuan anni chuan hlan ni turin a tawp daih tawh dawn vang em ni? A tawp daih vawi khat tihfai ni chibei buktute chuan chhia leh tha hriatna sual te an nei tawh dawn lo tih avangin chhia leh tha hriatna a sual awm a kha. Thuthlung hluia mi khan tu mai an chingfel fai zo lo. Mahse vawiin Isua Krista thisen erawh chuan i chhia leh tha hriatna a sual dan i bawhchhiatna bawh tihfuh chang tih loh fo tihfuh loh chang neia dem fo thintu ngeihtha a chang a siam a ngeihtha lo siam thu te kha Calvary Cross hiah chung zawng zawng chu chinfelna i va hmuh tawh hnu ho khan Isua Krista thisen in chu chu min siam sak thei a ni chu. Ran thisen te khan tumah an siam sak thei lo. Chu tak chu Tirhkoh Petera chuan Isua Krista thisen hlu tak chu ve ta a ni. Isua Krista thisen chu engvang nge hlutna? Thuthlung hluiah an chhia leh tha hriatna a sual thai bo sak thei miah lo kha vawiin Isua Krista thisen chuan tuna misual kal dan thlarau thirmina kan chhia leh tha hriatna dan hmanga misual mizia kan neihna min hriattirna atanga chanchin tha chhandamtu min mamawh tir a. Kan chhia leh tha hriatna ah chanchin tha hmanga a tih en hnu khan chu chu mi in a chhia leh tha hriatna ah sual nih inhriatna kha chin fel bo in a lo awm ta a ni. Chutah chuan chang thumna nimahsela chung inthawihna ah te chuan kum tina sual te atanga siam hriat reng lehna a awm lo zawk a awm a lo awm fo zawk a ni. Bawngchal te kel te thisen chuan sual te an la bo tur a ni tih chu an nih theih lo vangin Thuthlung hluiah khan ran inthawina thisen vawi tam tak nei mah se le, an chhia leh tha hriatna a suala kha engmah in a la bo zo lo. Vawiin nang leh kei chhandam kan lo piang thar kan lo nih khan kan chhia leh tha hriatna ah sual awm tawh lo tihna kha ka tih. Thil sual kan ti thei tawh lo ka tihna kha a ni lo va, mahse kan chhia leh tha hriatna a thiam loh min chantir tu Khang zawng zawng kha Calvary Cross ah chinfelna awm a ni tih kha ka sawi duh zawk chu a ni. Tawp ber tan Hebrai bungkua chang 12, Kelte leh bawng tuaite thisen hmang ni hek lovin, nimahsela ama thisen ngei hmangin ani chu vawi khatah hmun thianghlim chhungah a lut ta a, Isua Krista a thisen lu tak kha kan tan chatuan tlanna dawng tawh chungin, Kan tan chatuan tlanna dawng tawh chungin Isua Krista vawi khat thisen then thianghlim i nih khan i sual leh hma zawng then thianghlim ta ni lo. Chatuan daih then thianghlimna a ni. Chuvangin chatuan nunna kan chang chhandamna bo thei tawh lo tih awmzia hi kan hria em? Chatuan tlanna a ni. Chuvang ta chuan he Isua Krista thisen hlu tak mai, bawngchal te leh kel te thisen leh bawngla vap te min bawlhhlawh theh bawlhhlawh thehna avang mahin tisa tih thianghlimna thlenga a thianghlim chuan engtianga tam leh zual nge Krista thisen ani chuan chatuan thlarau kal tlanga hmelhem lovin Pathian hnenah amah ngei an hlan ta a. Chuan Pathian nung rawngbâwl tura thil tih thi te lakah inchhia leh tha hriatna chu a tihfai dawn ni. Kan chhia leh tha hriatna a sual nia inhriatna kha nia min tihfai dum ber chu. Eng hmangin nge tihfai tum kha? Isua Krista thisenin. Dan hmangin i tifai ngai dawn lo unau. Chu chu Isua Krista thisen hlutna a ni. Vawinia kha zawng kha ni sela thahnem ngaihthua kan la khawm leh lawk ang em? Piangthar lo mi a lo ni a, a chhungah thlarau a neih tho vangin chhia leh tha hriatna a nei a. Chu a chhia leh tha hriatnaah chuan Pathianin a dan a ziak a ni. Chu a dan chu hmangin Pathian Thlarau Thianghlimin. Kan ti dawn nge? Chu a dan chu hmangin a chhia leh tha hriatna khan mihring kha thiam a chantir a, thiam loh a chantir thin a ni. Ringlotu chuan chu a chhunga Pathian dan zia chu a tihsual changin thiam loh a chantir a, a tihthat changin thiam a chantir thul a. Chung tianga awm avangin thiam loh chantir a nih changa a nun hrehawm lutuk thin avang khan thil tha tih hmangin a dan chhunga thil tha zar kha theihtawp a zawn hmangin ke a pen a, ngaihtha in a awm a, a chhia leh tha hriatna tih thianghlimin a awm a, ngaihtha in sakhaw mi angin a awm ta a, Pathian mamawh miah lovin piangthar miah si lo kha a lo awm ta a ni. Chu chu ringtu pawh kan awm thei a, ringlo mitu pawh kan awm thei ta a ni. Chuvangin Thlarau Thianghlim ina chu ringlo mite hnena a hnathawh pahnih zingah chuan a pakhat hmasa ber chu eng nge tum kan tih chuan Thlarau Thianghlim a lo thlen chuan sual thuah a convict ang, sapa chuan convict ang, kei min rin loh avangin ti a ni ta a. Chanchin tha chuan a bung sawmpruk chang sarih chang riat chang kua i chhiat thlak zel chuan Isua Krista ring lo reng reng chu tumah Pathian min hmuh mi than lo awm ta miah lo a, eng ang khaw pawn khaw tlang tan sakhaw tan tha rawh. Isua chhandamna i chan lo chuan misual ber te zinga mi ni tho tho Pathian min hmuh maw chhandam i ni chuang lo. Tun hi chhandamna case kan sawi a ni, khawtlang thil kan sawi lo, nunphung kan sawi lo, chhandamna kan sawi a ni. Chuvang tak chuan chu misual chuan a chhunga Pathian dan tih pawh hre thei lo a, thlarau thi a nih tlat avangin Pathian dan hi ka bawhchhia a ni. Pathian dan ka bawhchhiat avangin Pathian min hmuah misual ber ka ni, Pathian hremna tawk tur ka ni tih hriattir a kha thlarau thianghlim in a thil tum hmasak ber a ni. Chumi dinhmun a nih atang chauhin chumi laka chhandamtu kha mamawh. Chumi a nih hma lo chu chhandamtu mamawh lo. Chuvangin thlarau thianghlim in ringlotu a chhia leh tha hriatna ah sual mizia a neih thu a hriattir a, Pathian dan bawhchhiat a nih thu a hriattir a, hremhmun kal tur a nih thu a hriattir. Pakhatna, a pahnihna ah chuan chu veleh Thlarau Thianghlimin a hnenah a hriattir leh a pahnihna chu chanchin tha hmangin a chhia leh tha hriatna kha va ti eng ta a. Isua in chung zawng zawng a nun buaina chu Kalvari Kraws ah a chinvel sak a ni tih kha Thlarau Thianghlimin a chhiat leh ṭhathiatna a va tih em hnu khan chu chuan a dik a ni tih tuma hril leh dan hleih thei lovin convict a nih tlat avang khan rinna in a lo pawm tak tawp a, hmuh tur a awm lo, hriat tur a awm lo, mahse a chhungril thlarau khan a pawm tawp chu chu rinna kan tih chu a ni. Thlarau Thianghlimin a nem nghet ta bawk a, Pathian fate kan ni tih Thlarau Thianghlim chuan Pathian Thlarau Thianghlim chuan keimahni thlarau nen Pathian fate min nih tih min hriattir tiang chiah khan a hnen a lo awm ta. Chu veleh chuan piangthar chhandam a lo ni ta tih kha vawinia kan zir chu a ni. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan thar malsawm theuh cheu rawh se. Sunday hman nuam vek ule hmakarah kan hmu leh dawn nia ka lawm e.